min lo thlir sak thin tu te in zawa in chi bai le vek ule tun tum thlasang le ram huai story huna chuan in hnuai thim le nau tapri ti thunga inom em mai kan ngai thale do na khonga in like share le subscribe ka ngai thatu ten min lo me sak le theu don nia in hnuai thim le nau tapri kan pa na tho in azir lau awangin thingtlang mun sang sang om kual hi kan ni bera in lua tu rem chang zong reng hian a kha tok hian kan buai zia tum khat chu khotlang lama kan pa ana awanga an sun tak awang chuan a tho na mun tura chuan in lua tu thawe tak hi kan mulo maya anom mel te reng nen engtin nge lu la yanom lo thei jok le ka tiril rewa ma se engnang wanga ni lo he in thar le la thapa ngai ve tak hi lu tu anom lo chan chu kan ngai thak tur hi ani reng ani chutia kan pa ana awang an son hu chuan he in lu tur chuan kan in suan lu ta alom le hemini phei chuan kanom na tur mi le sa ten min lo lom thiamin ti pui ngai le ti fel ngai te min lo ti puin min lo ti fel pui zunga hemi zan po hian kan chau bok nen in thara chuan tui dewin kan mu siai mai peka ma se he in kan lua atanga kar ni khat ve le tang chuan engema neu kan tok chho tan ta a kan fanu tharte chu nom sam lo nain atlak buaka dam ni reng hi anei lo ani ber mai ama in heti kan om kan thengai si lova engi mo achan le ti in kan pa nen chon kan bui thin le ani dam doi te le sakin vitamin te kan han e tira ma se chulam chu alo ni reng lo he in lo lu to te reng hian dam ni reng an lo nei ngai meu lo hi lo ni a chu wang chu ani ma na in thadeu angalang si lua tu om chuang si lo chu atir po khan makatiril renga hunan kal le sheta kan fanu tharte chu ji om deuh chang nei ma se adam chiang hlei thei meu lo hi ani ber mai tum khat zan kan han mu chu kan pa le tharte chu tui deuh hian an mu siai renga ke ro chu mu hil mai theilovin engin emomin mol tlat renga chutia mu theilo baka har reng ngai chuan mak deuh main zan laia chuan nau ti tapri hi ka hrepeka atir chuan zo ti tapri mai tura ka ngaya ma se kan ngai thlak deuh wang nu chuan zo ti tap ozong alo ni ho lo mai nau sen tapri nge yani tunang zana khoilam naw nge ni yang ari ka hriat na chu in hnuai tang alo chuak ani boxi makati in ka hlauru ang reng kher mai kan pa le tharte ila chu an mutui em mai le ngala chutia no se na tra bor lai men ti thin thong em tu chu hei hi ani no sen tap nu in a thlem ang hian chu naw tap ker ri ka hriat po chu thlem tu nei ni om tak hian aron bang mak maya nu in na oi pa azai hler ang mai hian no sen chu oi mutu anom tlat pek ani chumole ka thil hria chumak ka ti in ka hlau lutuk chu kan pa ka kai tho ngal wata chu vele kan pa bula chuan nu le nau inom thom chu isave em ka tia amutui bok nen ala har chiang lo tlat aron meng zewa amut thule ngal dai lo nak alain ka thin rim chuan kan pa chu ka va beng deuh soka du thu samin aron harta muthureng lo khan har chiang la chu thil chungai thavete katia kan pa chuan an ngai thla chiang chumok ati in abeng khon rang kher mai in thil nge ni anga ti in min ron zo ta ni chi na tang khan ka har to ka ngai thlareng to imutui lu to ka karon kai thau du lo chi a ma se ka hlau de ule ka karon kai thau chi ani kha i har theilo ro puisi ka ti khum vela chung te chumin ron kai tho vat tura lom kan pa chuan ati ve mai boka tharte chu adam sam lo bok nen
amut tui mawang chuan ti har lo sam kan du'a kan nupa chuan mut hmuna kan phun ser renga kan riat po chu kan ngai thlak wang nu chuan are vele tamaya hemi zan hian kan mu meu lo ani ber mai atu khu alo war chuan kan mu tlem bok nen ka chaw ang reng hle maya kan pa po chu office lama ati tur ti in a chuak le to a tharte i khosik po chuan zi om lam apan ve seta hunan kal le seta zia om lam kan pan do ne mo kan ti nuwa hemi kan to atanga zan nga na chuan zan kan mu chu kan mu le thei ta reng lo mai le zan lai dar som pakhat bor vela chuan no chen tapri chuan min ti har le ta kanin lu hi mun ol aula ya ni lo awangin are rui maya hetiang thil danglam deuh ton chuan a lo dan chiang du bi khle mai chutia no chen tapri in kan zan mulai min ti har nu lok chuan tuk ver tang chuan nu pakhat naw lo oila hi ka va muthut mai chu ka lawin ka van train a sakher em tharte ila chu hlau thlabara tapin kan pa chuan ing thil nge ni ta ti pa aron en chuan kan thil mu chu chiang ze thian azuk mu ve boka chu vele kan pa chu pona chuakin tunang zan lai pona naw oya ding chu bel chian tuma chuak chu in chung tanga amu nu pakhat naw lo oi dur chu mu tur om lo chuan alo bodai hi alo ni a chuti lai kan fanu tharte inen in chunga hlau em kan lo om lai chuan in chunga chuan pen ri kan thale peka kan hlau thlabar mawang au thom chu kan pa chu chak zetaron tlan lut ngalin minron ku ngala inge ni eng thil nge in lo tona tiamin zo lai mek chuan kan pa po chuan pen ri chu save in angai thata vung maya kan thil tona wang chuan kan phili in kan wathlabar kher em chu vele kan pa chuan mi ten an lo ton to an ti thin ang le mi then khat te soi alo hriat to mang chuan pon chemu tur chu azong ta a bangrela kan puan chena chu hlom khomin arang the ang ber chuan an hliau ala in chunga chuan kan han mut khuram rama chu thil chuan kong rau a chuve deuh ni in alang kan thil hriat le kan thil ton po chuan zi om lam apan ta dai maya ma se a khat to kan boi tak reng awang chuan kan hlau na chu are thei meu lo hemi zan po hian kan mu chun zom le meu lo ani ber mai atu khu alo war chuan kan pa chuan helai khu alo om to thin ho mi then khat chu zot chiangin kanin lu hi kan omatangin har sana kan tok fo reng maya kan fanula a hrisel lovin nom sam lo na anga pha em maya zan kan mutla chuan min ti boi tu no sen tabri le nu fanaw in thom hian min ti boi reng mai boka helai in sakna hian tun ma deuh khan nu pakhat rai che athi hi oma anaw sen nen chuan tuna in lu na hmuna hian an phuma eng matong hi anom nual wangania in sola thafu si in lu tu anom thei reng lo ti in an soita a kan lu atanga kan boi tak dan ngai tu chuan kan pa po chuan thil ni thei ni in a hria a arang thei ang bera kanin lu lai chu chu sanin mi in noya chuan kanin son chho pha ta ani ole khati zong kha tun tum thlasang le ram hoi story huna kan ngai thlak thei chini le phot sila khonga in like share le subscribe ka ngai thatu ten min lo me sak le theu ula thon thu dang ngai nom tak nen in tong le turin in lo in buat sai le theu donia in zawai in ni man nuam vek ule ai le vek ule tun tum chu puthang chunga ti dan thu thang ngai nom le atha shan dan mak tak mai lungrem kar atanga thom lo chuak te hi in ngai hladon te ang uluk deuin min lo ngai thlak sak ula khonga in like share le subscribe kha ngai thatu ten min lo me sak le theu don nia thingtlang khopa khata om kan nia kum sang ni pali dai to khan kan puthang chunga sakap thele ramwachal em mai hi acha chana lama
Ein rin lo lai tak mai chuan ngalpui hliam thin rim lung oi lo lutuk ti hriat zet hian aron bei thut hi ani oma puthang chunga chu in ring man hek lo le voi le khata ngalpui hliam thin rim chuan aron sut nor ta sep maya ngalpui hliam in reife be nu chuan van nei thlak takin puthang chunga chuan a chempui hriam pai nge mai choi te pui tang chuan phor chuakin ama aron bei tu ngalpui chu asat ta sok maya ngalpui hliam tur lo po chuan tlin ta bik lovin athi chu ani der mai puthang chunga hliam na salatuk le athi sen chuak na salatuk po chu puka param kal ho chuan mu in athei ang chuan an buai pui ngal soka chu vele athei dan dana in lambi te nen in biak pu dan zongin in lam tang po chuan puthang chunga buai pui chuan aron kal ta sapa puthang chunga chu suai ho in damdoi in lam pan pui ngal ni ma se a hliam tur lo chuan a boral ta hlo mai ani puthang chunga hi athi nu rei vak lova chuan a thlan lungrem tur chuan puthang chunga chung te chuan a bikin pulian dola veng chung lungrem thiam ber pola an soi chu an ruai ta a hemi thlan lung rem tum hian pulian dola hian thomak tak atong ta ani tum khat chu pulian dolan puthang chunga thlan lung arem mol lai chuan khuya tang lo chuak nge ti po hriat hlei thei chia si lo chuan lian dol ti ron kau tu hi a hretlat peka a chang le nai te a aria a chang le hladeu atang ron kau angin a hrile thlat boxi pulian dola makti chuan hoi kwal vela tu ma mu anei boxi lo a ohriat chu puthang chunga oni in a hre boxi pulian dola chuan thlan lung aremol mol lai a thil hriat chumak atiril ru hle maya a kha to ka mu thei si lo ti boi tu anom reng awang chuan a na po a sot lo reng ani he mi tu ka puthang chunga thlan lung rem tura akal le pulian dolan dan pangai anga lungrem lai rem mol lai chuan a lungrem chunga tang chuan rumri a hretatlat mai le chutia voi le khata pulian dolan rumri an hre thut chu a phuzok maya chu vele enge ni ta enge thilom zia ti in angai thlavung vunga a thil hria chu patling na tur mang ang au thom ri ni in a kha tok hian lungrem kar tang chuan a rum hlut ringa a hnu rei vak lova chuan ron re vele main pulian dola ngai chu a tha thei chi lova ka beng cheri mai ani yang tia pulian dolan a thlan lungrem lai arem le mol lai chuan a sir veilam thlanglama tang chuan makdeu main ama ron kautu thom a hrele ta a pulian dola makti lutuk chuan vafi ava en thli thlai tumin a rihriat na lam chu ava pan pheya nima sela eng mala chu mu tura der si lo an hoi kwal vela an thlek kwal vel ngel po chuan mu tur reng om lo mai chu thil makani chu vele thom la chu are le mak boxi chutia pulian dolan alungrem lai rem chum zom le tur a pheile chia chu maktak main puthang chunga thla chu kong thanglama akal liam tur chia hi awa muta a akal na la chu animin nimpik phui vek kara puthang chunga kal thla a mu chuan pulian dola chuan mak ati in a thong ve hle maya pulian dola hi pahuai sen ve tak ani awangin a hlau phili buai ran lo hlau mai chutia athil mu va en chian tuma pulian dolan puthang chunga thla akal liam na va en zui tura va phei chu engma mu zui tur omlo chuan a bole ta dai hiani oma pulian dola po chu athil ton chuan anatho atinom lovin athok sot lo kher mai nima sila hlau thlabara patling pui hantlan chia chu atlom ngoina zong takhia lo nia chutia dan pa ngai anga thlan lungrem lai arem zo trep to varem chun zom le tuma a pheile chia chu mak deuh main pulian dola thlan lungrem na man ruwa tu bole che ni chu puthang chunga thlana chuan aloin phun burwa maya pulian dolan aman roman lai chutia alo om rengot mai amu chuan mak ati in alau ve ta dewa
angai thalo le a nom lo chuan aman ruwa ho chula khomin athil ton danglam le maktak awang chuan na tho chun zom chia angai lo awangin in lampan chuan a thlan lungrem lai chu a ho santa ani pulian do la hian puthang chunga chung te hi hril du lem lovin athil ton maktak ero an nu bul a soi chu an nu po chuan mak ati in a hlau hle maya chu tiang te chu a sang ani chu kalchi po ani to lo chu an nu chuan a lo ti vata pulian do la chuan kalungrem lai kala zau hle nem a ho lutuk mi thi to mai naktu ka zu zo saklo lo ange ati ve mai boka pulian do la hi mi huai sen ti taka hemi tu khian athil ti lai ala zo lo thlem te la chu puthang chunga thlarun ral nan ti in thlailam khothim do na chuan azuk zo ve kher thunga chumi a ho tur chia chu puthang chunga thla chu ama alo ding run maya pulian dolan chutia puthang chunga thla voile khata an muthut chu a phuchiang kher mai thang chung engwangin nge min ti boi reng ithito ani lom ni hele se oma reng ai chuan thlamong takin choltum jok te ti in tin rim zet chuan thang chunga thla chu pulian dola chuan a hau ta sep hiani oma puthang chunga thla po chu voile khata ron rum deuh dutin pulian dola mu lai ngei chuan aral ta riai re hi ani oma heta tang hian sul nu engma nei to lovin puthang chunga thla chu are zui ta wang mai ani mitam zokin pulian dola thil ton ang hitong ve ile chukan hlau thlabar mang ang phili boi ve khopang le ole khati zong kha tun tum thlasang le ram hoi story huna kan ngai thlak thei chuni le pot sila khonga in ngai thatu ten like share le subscribe khamin lo mi sak le theu ula thon thu dang ngai nom tak nen kanin tong le theu don nia in zawai in di man nuam